Priyanka Chopra chanchin tawp hi a hma khan kan ti tawh a. I lo la en lo nih chuan khitah khian a lan khi i lo en ve dawn nia. Tun tumah hian ama atanga zirlai ropui tak tak kan en ho leh dawn a ni. India rama chhungkaw pangai tak pakhat atanga lo piang leh sei lian a ni a. A nu leh pa te hi India Army a an doctor te zingah an tel ve vangin an awmna hmun hi an sawn nasa em em mai a, an pem kual ve reng thin tihna a ni chu. Tleirawl a han ni chho a, US lamah an pem a, chutah chuan public school hrang hrangah a lut kual ve a, mahse amah hian India rama rawn let leh hi a duh a, a chhan chu performer, entertainer kan tih ang chi te pawh kha aniang chu, hetiang ang mi nih ai chuan lehkha zir zela Engineer emaw Psychologist emaw nih kha a duh a ni. Thawhrimna hlawhtlinna a awm a ni tih leh mitin tana ruat lawk hi a awm a ni tih hi a rindan nghet tak a ni ve bawk a ni. Ka nu leh ka unaupa in Miss India contest a tel tura ka thlalak an lo va thawn ve ringawt lai khan Engineer ni turin lehkha ka zir mek lai a ni a, an lo thawn tih pawh ka hre miah lo. Khati lai kha chuan Miss India kalkawng chu ka tana ruat lawk a ni tih chu ka hrethiam mai bik lo, tiin a sawi a. Tichuan a tawi zawngin kan sawi anga a hlawhtling chho ta zel a. Miss World thlanna ah hial India aiawh tura thlan a ni chho ta a ni. Tichuan kan hriat theuh angin kum 2000 khan Miss World nihna chu a la ta a ni. Chumi hnu chuan lemchan lama kal law law turin a college kal lai chu a bansan ta a ni. Ama sawi danin mitin tan hian ruat lawk sa kawng hi a awm vek a, chumi chu kei chuan ka theihna zawng zawng a pan ka duh mai a ni. Chuvangin ka tana ruat lawk nia ka rin chu ka theihna zawng zawngin ka um mai thin tiin a sawi. Tichuan sawi ngai lovin Bollywood lamah chuan a hlawhtling em em mai a. India film star zingah chuan a tha ber te zingah a tel pha a ni. Amaherawh chu Bollywood mai ni lovin Hollywood lama luh chhoh chu a duh ve ta a ni. Mahse chu erawh a awlsam ta hauh lo. A kalkawng chu hlawhchhamna leh hnungtawlh neiin a khat ve tho a ni. Tichuanin a han lut chho dawn emaw intih laiin amah aia tha zawk tu emaw chu producer te hnenah sawi hmuh a nih thin avangin ani chu an hnawl leh nge nge thin a. Chutianga ka chunga thlen chuan ka rilruna ah ka tap zawih zawih thin tiin a sawi. Miss World a ni a, International star a ni bawk a, ani tan chuan a harsa dawn em ni tia ngaihdan i nei mai thei a. Mahse, a hnam leh a vun avang hian thliar hranna chu a pumpelh thei bik lo. A hnam chu engpawh lo ni se, a vun chu a hang mah mah an ti a ni. Chuvangin hnawl a ni. Chang turin biak fel vek a ni tawh a, mahse tu emaw chuan producer te hnenah chuan a vun rawng leh a pian su en ila a tha tawk lo ni tiin an hrilh a. A pian a tha tawk lo an tih lai chuan producer hnenah chuan hei ai hian ka cher an la duh em ni? Hei aia pian tha zawk hi ka ni angai em ni? Ka dul te chu phiar deuh tang se an duh tihna em ni? tih chu a zawt a. A eng ber hi nge ka hmasawnna lai tur chu hriat ka duh ni tiin a sawi. Chutah ani chuan, A, an sawi awmzia tak chu hmeichhe vun hang chu an duh lo ni a ti tawl mai a. Chu kher chuan min thuang na ve khawp mai. Anni chuan mi hlawhtling tak i ni tawh a, hnu hma tam tak i nei tawh a. Chuvangin he role hi play lo mah la, thiam takin i dawngsawng thei ang tih hi kan hria ni tiin an sawi zui a. Engpawh ni se, a la tel duh tho chuan hlawh tlem zawk leh role tlem a maksak deuh hlek a a lan ve theihna tur chu a la awm tho niin an hrilh bawk a ni. A ni loh chuan an thlak mai a ngai dawn a ni. A chhan chu a tha piang an lak zel a ngai si a. Chu chuan min dek zer mai a, a tha ber an thlak theih loh khawp a tha nih chu ka tum ruh ta em em a ni tiin a sawi a ni. Amah vek hian thil eng pawh ti thei ve nia inngaihna i neih tawh phawt chuan i ti thei ni tih hria ang che. A har lai ber chu ka ti thei ni tih inhriat lai hi nia. Chumi i inhriat tawh chuan miin i thei lo lawm tiin an rawn hrilh che a ni maithei. Chutah chuan mi ni lovin nangmah kha inring zawk ang che. I ti thei tiin hriat tawh kha tiin mi fuihna thu tha tak tak a sawi thin a. Nitin mai hian ka tum ka ti sang hlek hlek zel a, chu ka tum chu ka thlen thei nan hma ka la bawk a. Chutah chuan hlau lo leh nat huama ka la ngaihchang a awm thin tiin a sawi a ni. Awle tun tumah hian Priyanka Chopra-ina mi fuihna thuchah a sawi tha tak tak mai kan han sawi chhuang ve leh dawn a ni. I nihna ang chiah kha nei ve tu man awm lova, nangmah kha khawvelah pakhat chian awm, chuvangin nangmah kha i tha tawk a ni tih inhria ang che. I hlutna kha vawng nung la, inrin tawkna nei la, chu chu i tih theih phawt chuan hma lam i pan ngei ngei ang a ti a. Tichuan chumi hnua kan mamawh leh chu remchanna a ni ta. Remchanna hi i nei zung zung thei hauh lo ania, a khat tawkin a rawn lang zeuh zeuh thin a, a rawn lan lai hian kan lo hre lo duh em em mai lehnghal a. Chuvangin kan tih tur chu remchanna lo kal kha kan lo hriat thiam a, kan lo man fuh chat a ngai dawn a ni. Ka hun kal tawh kha ka han chhui kir neuh neuh a, remchanna tam tak ka nun a lo kal mahse ka hriat si loh, tun hnua ka hriat hnahnawh tak tam tak hi a awm ve a, mahse an liam vek tawh si. Chutih laiin hre chunga ka lo man fuh chat pawh a tam em em a, chung zingah chuan Miss India te, Miss World te, Actress nih te, zai lam te, film producer te hial ka ni ve thei ta a ni. Khang ho kha ka ni dawn tih ka inhre lawk sa bik lo a, mahse remchanna lo kal lai khan ka lo pawm chat a, ka ni thei ta a ni tiin a sawi a ni. Remchanna hi a zo thei lo a, nitinin a thar zelin remchanna thar hi a rawn kal zel a, Chu chu thawhrimna nen kan lo pawm chuan hma kan sawn zel dawn a lo ni. Duhthu han sam leh thil tha tak tak kan nuna thleng tur anga han suang tuah vel hi a pawina engmah a awm lo. Kei pawh ka suang tuah ve thin tho. A pawimawh lai zawk chu khang i suang tuahna i tihhlawhtlinna kalkawngah khan tu chhiatna mah thlen sak tel kher suh tih lai zawk hi ni a pawimawh lai chu. A ni loh pawhin thil sual ti tel chunga Khang i suangtuahna ho kha neih i tum a nih chuan a dik dawn lo va, dik lo taka kan chet avanga kan hlawhtlin dawn ai chuan dik taka retheih rih kha thlang zawk la. Retheihnaah hian thawhrimna lo awm thin a, thawhrimna chuan hlawhtlinna hring chhuak thin. Mahse dik lo taka chetnaah chuan thawhrimna hi a awm thei tak tak lo. Thawhrimna tel loh chuan hlawhtlinna tak tak hi awm thei lo ni tiin a sawi. A pawimawh berah chuan mahni inhre chiang la, i thei a ni tih kha inhre chiang la. Mite sawi danah leh an comment danah che innghat lutuk suh. Miten i theihna kha an hre ve tak tak lo, nangmah vek khan i inhre chiang. I nih duh, i nih chak kha nangmah nih tum la. Miten an chak lo vang mai leh midangin an duh ve lo vang maiin i duh loh pui lamah khan kal suh. Chumi tur chuan i huaisen a ngai a. Huaisen ang che. Kei pawh min hnawl lai khan ka tuar nal tuk a, mahse hnawl ka nei tih kha ka inpawm angai ni. Ka inpawm chiah khan a tha zawk ni turin tumruhna ka nei thei ta chiah ni. Hnawl ka nihna kha inpawm lovin tha ve niin inhre tlat ta ila chu tha leh zual zawk ni turin hma ka la thei lovang. Chuvangin eng nge pawimawh leh ta? Hlawhchhamna hi pawm tur a ni. Kan lo thei lo a nih pawhin inpawm mai tur. Chu chuan a tha zawk ni turin tumruhna min pe leh zawk dawn a ni. A tawp berah chuan Priyanka Chopra hian mihring ve mai i ni tih kha intheihnghilh suang che. Mihring chuan thil a tisual thei a, mihring chu a famkim lo va, mihring chu ngaihdam kan ngai thin. Chuvangin i chetsual khan inngaidam la. I famkim tawk lo vang khan beidawng lovin insiam that tum la. Mihring ve mai ka ni a, mi famkim kan ni lo va, mi famkim ka ni lo, nang pawh i ni bik lo. Chuvangin ngaihdamna leh insiam thatna hi kan nunah hian a awm reng tur a ni tiin a sawi bawk a ni. Tuna Priyanka thuchah mi fuihtharna thuchah kan ngaihthlak tak atang khan nang ngei pawhin i nunah hna thawkin engemaw ti taka a tihharh theih ngei nan che Thiltu zawng zawng te duhsakna ka hlan vek a cheu.